ole tun truma chuanin Tirhkoh Paula lehkhathawn bota te chanchin kan ngai thlanga Tirhkoh Paula lehkhathawn bota te hanti chuanin mak kan ti mai theya kan hriat angin Bible kan en chuanin Tirhkoh Paula lehkhathawn hi kan hmu nuala heng lehkhathawn te hi ngun taka chhiar chuanin Bible kan hmu tel lo hi aziak ngei ni na langa entirnan laudike khuami te hena lehkhathawn ang chi te hi Bible hianin a tel lova chutiang chi chu bota niangai an nia chutiang chanchin chu kan ngai thladon ani amasai Paul chu kan hriat angin Benjamin namami ania BC panga le AD panga inkar vela piang ni tura an ngaya Romlal ram chunga Cilicia rambiala Tarsa khuwa piang ania Rom khuwa le tui ni na neya lo piang ani ama in soidan ang takin Gamaliela kebula zir chuak ania apian pui ming hi sola ani ome Damaska khodaya alo pian thar hnu khan Christian aron nita Christian ani hnu khanin Paula tia hriat alo nita ni ti chuanin AD somruk pali emo somruk panga ti vela khanin Rom khopuya athita ni Paula chanchin ngor hi kan soitum lamani lo wangin khati china khan du tok taila kan hriat angin Paula hi iswatana mirin tak ni in chanchin thashil tu ro pui tak kan ti lo theilowa kaushan masalam din tu te zinga mi poimo ber te zinga mi ni chu wangin kaushan masa te hna pokanin fuina le chanchin thalam hoi chi kha lekha athon thina chung zinga tam tak chu tuna po hianin Bible tel anita ni ti chu kan hre thewanga ahun lai khanin a lekhathon te hi nakina pathian thuwa rin na te funga tan an la mang don ani ti rin na emo chutiang ngai to na po chu anei bi kin rin omlo ni ma se alal pata na rin taka atho na le khovel nung chona Krista thu atlang au pui thin na chu nakina alo man hmu tur chu thushan ni se tu thlengin Christian te khovela ngai san hlo ber te zingami alo ni ta hial zo kani Christian theology tam tak le thurin te chu Paula lehkhathawn sang sanga tanga lo zi chuak kan ti don nge henga tanga lo piang te hi an nia chung lehkhathawn ho chu entirnan Rome Corinth Philippi Thessalonica le hmundang te an nia chuti rualin heng Damascus Kaisari Tura Ptolemais le hmundang tam tak ero chu athon nge thon lo ti hre turin tuna heng kho ami te hna lehkhathawn hi kan hmulova chu engwang nge Jerusalem ami te po kha athon lo emo Jerusalem ami te hna lehkhathawn chu a om lo hemi wang hianin heng khuwa te hi angai na lo emo athon lo pal ti na emo ani chuang lovina rin oma heng document then khat riral lo chan le then khat an bo tak chan kan ngai tua chuanin tuna thuthlung thar kan hmuang chin chia ani chan le kan ril ruin Christian masa lo than len na hmun kan tin zone te awang hian kan hre thiam theiome heng politics le military factors kan tiang chi te hi kan ngai tha chuanin thil poimo lutuk kha kan hlo don ti na ni Paula lehkhathawn te hi tunlaia Bible kan tiang hianin lak khom an nilawa Christian masahun lama pokanin pathian lekha tia an soi thuthlung hluibu ang khachuanin an ngai hlu lo po ni mai theini achan chu Christian masa te huna khachuanin Paula ziak emo zirtir te ziak emo po ni se Bible tia kan soi pathian lekha khan atel tlat lawa kaushan masahuna khachuanin thuthlung hlui kha pathian lekha an ti chu ni bera Paula lehkhathon te khachu kaushan pakhat awa fuina ang chi kha an ni maya Christian zongzongin an mukher lo theya tunlai anga lo te taila pastor pakhatin kaushan pakhat hna fuina thu awathon na ang deuh kha ani mai rin oma khosang sanga lehkhathon hanla khom kha an tum lem lo ni na langa edi somkwa vela lukan Tirhkoh te thilti azia huna po hianin Paula lehkhathon hi lak khom alani lo ni na langa ni edi za somli pali vela khanin Marcionism anti mai Bishop of Sinop anti chumi fapa Marciana zirtir na kha aron chuaka ani khanin thuthlung thar kan ti bu then khat te hi aron lakhoma Paula lehkhathon po som lai mai alo lakhoma chung alak khom te chu Marcians canon antia hai hi thuthlung thar bu te la khom ani masak ber na chu ni in an ngai ani ti chuanin let le taila Paula chu edi somruk pali emo ruknga emo vela khan athi kan ti to kha chumi nu rei vak lova chuanin Jewish war lo chuaka hai hianin edi somruk paruka tanga somsari pathum vel thleng kha a o a he Jewish wara anin dona chanchin hi arab thlak khop maya Josepha sa soidan pai chuanin chiar po a hre om zo khialani heng tharum tho na rap thlak tak tak thlen na hmuna soi Juda te tor na hmun thlen na hmun te hi Tirhkoh te thil ti buwa atarlan khopui te hi an ni hloma
henga te hianin iswa zui tu te chu an tel ve ngei bokin a rin oma chung Christian te chuanin Paula lehkhathon po an dong ve in a rin omani ma se chung lekha te chu Juda te khopui an ti chiata an hal thin na vela kanin a chetel ta ni in alanga chuti rualin heng Corin Philippi le Thessalonica angchi khuwa te hi chuanin chutiang thil rap thlak thleng chu hriat tur a om ve lo thunga chu wangin an ni hne Paula lehkhathon kha chu tun thlenga la him ta zel po ani mai theini adang le chuanin Tirhkoh te thil ti bua hianin Paula rong bol na hmun poimo lian zual deuh pathum asoya Asia Minor Greece le Syria Palestine te hi an nia Tirhkoh te thil ti bu in asoi Paula rong bol na Syria Palestina hmun poimo zonga Juda Christian te chu edi somruk paruka tanga somsari pathum vel chung khanin an bau zota ani theya heng hmuna hianin Jewish worka anasa hle ni na langa Greece le Asia Minor a ero chuanin an tuar lem lo thung chu adang lamna chu ani theiani tin kaisari khwa hi Tirhkoh te thil ti bu a hianin kan hmu fawa Paula po hianin lehkhathon engemaw zat chu a thon mai theya ami mal ang poa thon anei mai theini ma se kaisari khwa chu helna alo chua in dona hmun ma saber te zinga mi ania edi somruk paruka Jerusalema helna alo chua khan kaisari lama po Judami an kolte kha an ti hlum hlomani tin thil pakhat Christian tele Juda te kha rom ho mit muwa kha chuanin hriat pol an ni fawa Christian te po Juda sa ko peng pakhat anga ngai na kha a om thinani kumzabi pakhat na le pahni na hun vela hi chuanin Christian te le Juda te kha an hmuthum hun fo thinani chu wangin Juda te helna wangkhanin Christian te khan an tuar ve fawa chu wangin mi then kha chuanin kaisari khua Tirhkoh Paula lehkhathon chu ti chiat ani mai thei ni in an ngai ni a zongjong chu kan soi seng lawanga a toy zong in soi taila Paula kha mun sang sanga zinin kaushan adin nual maya khang kaushan hena khanin fuina thu te thonin kaushan ta na tangkai tur chanchin thale kaushan in enkol na tur chenin a thon thin ni na langa tuna Bible kan pomta ka mi lo po hi engemo chan sang sanga wanga bauta a om nualin a rin theini soitongin indo na hmuna lo changta khopui angchi ami te kha chu indo na wangkhan a cheta tila mu tura om to lo pha ni na langani ti chuanin chung Paula lehkhathon bauta zongjong chu engzat nge ni ang ti chu hriat a har viawanga nima sela tun hnu lama Bible zirchiang tu scholar ten Paula lehkhathon bauta nia an soi then khat te hi lo soi zui taila ama sabera chuanin Corin khuami te hne Tirhkoh Paula lehkhathon ma saber an ti hi lo bi chiang taila Corin khuami te hne Tirhkoh Paula lehkhathon pakhat na tia kan hriat tak Bible mi hi chu kan hrianga hemi ma hianin Tirhkoh Paula hianin Corin kaushan hne na hian lekha lo thon to ni na langa chu Corin thon khat bunga changkua kan siar chuanin ka lehkhathona khanin in ngai mangte pol lo turin in hne na ka ziak kha ti kan hmuwa chuti ni chuanin ahma khanin Corin khuwa hianin lekha lo thon to ti a hriat theya tuna Tirhkoh Paula lehkhathon pakhat na kan ti Corin thon khat na hi Corin kaushan ta na lekha azia voi khat na chu ani lo ti a chiang ani chuti rualin he lehkhathon hi tuna chuanin hmu tur a om to lo ni na langa Tirhkoh Paula hianin Corin khuami te hne na a lehkhathon ma saber hi engtia sei nge po hriat ani chuang lova a lehkhathon lakhom tu te khanin an lakhom zinga a ma saber nia an hriat kha lehkhathon pakhat na tin an soi tamai ni na langa aziak tu Paula kha chuanin pakhat na pahni na tin a soi ve kher lo mai theini chu wangin lehkhathon pakhat na nia kan nei hi a ma saber ni na lang lo ni adot le chuanin severe letter an ti mai hi ni le a then kha chuanin Corin thon thumna ni nan soya ma se thon khat na le thon ni na inkara zia ni nan soi thunga chu wangin then kha chuanin Corin thon thumna ani lo ni nan ngai thunga ni Corin thon ni bung ni chang li le Corin thon ni bung sari chang riat le chang kwa kan chiar chuanin he lehkhathon ni om tak chung chang chu kan hmuwa chuti rualin then kha chuanin he lehkhathon hi Corin thon ni akhanin akim vek ni nan ngai thunga ni ma se scholar then kha chuanin lehkhathon shan nia an hriata wangin he lehkhathon hi bauta ni nan ngai ve thunga ni Corin thon ni bung ni chang li a chuanin he tiang hian kan hmuwa mit tui tam tak tla chungin thin lung shom le thlaphang em ka ziak ani kha chu ti lung ngaya in omna tur ani lawa in chunga mangai na sale zual ka nei hi in hriat thei zok na turin ani ti kan hmuwa hei hi a lehkhathon pakhat na hnu Corin thon ni na a thon le hma sia
a lehkhathon niin an ngaia helai chang mai ba ka hian korin thon ni bung sari chang ria le chang kwa hianin atar lang niin an ngai boka chuta chuan hetiang hian kan hmuwa ka lehkhathon khan tilung ngai cheu maila ka in chhir talo atira ero kha chuan ka in chhir ani ka lehkhathon khan atilung ngai cheu ti ka hriat awangin nima sela rei lo te chau ani kha tuna chuan kalom ani ti lung ngaya in omwang ani lawa sim na tura in lung ngai wang ani zoke kaima ni awanga engma in chan lo na turin pathian du zong anga ti lung ngai in omsia ti kan hmuwa mizo bible atangak en chuanin hriat thiam hi a har thina kan bible hi chu le lin chhon na sat lutuk ani awang hianin tuna kan soilai po hi han chui ve nan chuanin a fia lo deuh thina ni chuwang chuanin bible scholar ten chik taka an chuina hi mizo bible ani lo wangin kan bible atang chuan hriat thiam hi a har deuh thin ti lo hretel bok taila ti chuanin he savior letter an ti hi ngai dan chi hni hlom lian deuh angin a then theya ama sa zo ka chuanin he savior letter hi chu abo to ani ti ani maya adot le chuanin he lehkhathon nia soi hi korin thon ni bung som atanga bung som pathuma hianin akimani ti hi ani thungani adang le chuanin korin khuami te hnena Tirhkoh Paula lehkhathon pathumna an ti hi nilia hei hi Christian masa te thuziak niin aziak tu hi tunge hriat ani lawa ma se Tirhkoh Paula nia in soi chu ani nge yani he lehkhathona hianin chibai buk na chuanin Tirhkoh Paula tong kam ang chein Paula Isu Krista amitang chuan korin khua u naute chibai abu ka cheu tin bulatan ani tin he lehkhathon hi act of Paul antia po hmuh tur oma korin khua mi ten Tirhkoh Paula hnena lekha an thona Tirhkoh Paulan a chan let na anga zi ani a copy an hmuh chhuah zinga a hlui ber chu timeila a hmasa ber chu papyrus botmar x antia kum zabi thumna bor velami kha ani atira chuanin kan ti don nge ni a original chu coin Greek azia kania he lehkhathon hi Greek Coptic Latin le Armenian manuscript ate po ala omani helaya hianin tlem han soi bel taila tuna bible kan ti po hi atira aziak tu zia ngei hi chu hmu tur om to lova copy an hmu chu hlui ber manuscript ang chi po kha kumzabi palina hun lai velami te an nia chutiang ani chuanin bible manuscript an hmu chu hlui ber ho ai khanin he korin thon thumna hi a hlui zok ni in alang ti na ni amai ro chu scholar ten an zir chiana sang pola zia niarin launa tam takan neya a zong chu kan soi seng lawang atol zongin Western Roman Empire Bible siam alo ni lai kumzabi palina lai khanin tel ani lawa New Testament Apocrypha zinga da ani tani chuti rualin Eastern Empire lama ve thung chuanin Syriac Orthodox Church khanin Bible kan ti ang chi canonical writing angin an ngai thunga chutiang chuanin pomdan po in ang lo ni na langa tunai ro chuanin Bible kan tia hianin atel lo ti chu kan she ome ti chuanin an soidan chuanin Paul hianin atlem bera po korin ko than hena hianin voili chu lekha athon ni nan ngai ni adot le chuanin FSC khuwa po hianin Bible kan hmu ni lo hi alo thon ni na langa scholar ten an soidan chuanin tuna Bible FSC kan ti lekhathon athon ma hianin Paul hianin alo thon to ni nan ngaya chu FSC bungthum changthum atanga changli atang hianin alang thei ni nan soini hetiang hian khatia thuruk chu hriat tira ka omkha mana toite akaziak ang thu kha khamia wang khan in chiarin Krista thuruk ka hriat zia hi in hre theyang ti kan hmuwa ama khanin sei tak ni lo khanin lekha alo thon to ni na lang theini adot le chuanin Alexandria khuami te hena Tirhkoh Paula lehkhathon an ti hi ani le a ma se he lehkhathon hi about to a achunga thuziak tele lehkhathon ina tum chu hriat thei ani to lo thungani theologian pakhat Theodor Jan chuan he lehkhathon them then khat chu muchuak ni na in ngaya ma sela atho puite ngei poin an pompui lem lo ani chu wangin hemi chungchang hi chu soithui lutuk lem lo mayang ato bera chuanin laudike khuami te hnena Tirhkoh Paula lehkhathon an ti hi ani le a Tirhkoh Paula khanin laudike khuami te hnena khanin lekha hi athon nge ni ti chu Bible a hian fin fiana oma kolosa bungli chang som paruk kan cher chuanin hetiang hian kan hmuwa tin he lehkhathon hi inzinga in chiar hnu in laudike ko sana po chiar tir ve ro u nangni po in laudike khuami kha lo chiar ve bokang cheu
ti kan hmua heta hianin kolosa kausan tana athon hi laudike kausan te khan chiar ve se adua chutiang bokin laudike kausana athon chu kolosa kausan te khanin chiar ve turin adu bokani nima sela he lehkhathon laudike khuami te hena athon hi bible a hian atel silava chu wangin bauta te zinga atel ni na langa chuti rual chuanin manlai thuziak hlui timaila chutiang manlai source then khat heng rom khua hi polita sate ang chi le tunlaya scholar then khat te chuanin he lehkhathon hi abo ni lovin lehkhathon dang soinon na ni nan ngaya chumi omzia chu khodang hne na athon angkha laudike hne na a copy ve le tinani chutiang zinga laudike kausan athon ve nia anrin ber chu fsc hi ani chuti rualin lehkhathon san hlak a san nge ya athon ni in ma se bauta anga ngai an omboka a zongjong ero chu kan soiseng lawang ti chuanin kan han soi tak te tangkhanin pola lehkhathon then khat hi chu tuna chiar thei turin a om to lo ti a hriat theya laudike khuami te hne na lehkhathon an ti po hi Marcionite epistle to the Laodicean an ti hi nia soya oma ma se hei hi chu Marciana siam chop nia ngai ani chupaka Latin epistle to the Laodiceans an ti chu Latin Bible manuscript a hmuh tura oma ma se hei po hi siam chop ni na langa atam jok chu Philippi khuami te hne na lehkhathon ami copy ania theory sang oma Marcionite epistle lar lutuk bailet na kan ti don nge khami ma chon na tura siam chop khani nan ngai ni engpo chu ni se Bible kan share chuanin laudike khua ero lekha chu athon ngei ti chu chiang thungani ti chuanin pola lehkhathon te hi abo tok chu om ngei ti chu arin oma kan pomle pomlo ero chu angai thatu te ngai dana in hatle mai sela khang kan han soi tak te tangkhanin ngai dan chu kan siam thiam mai ome khati zong khani le phot mai te se